he nula chelo zet thi Isabella ini in a thian tele chung te chuan ko tuat nan izi antimai thina a mel that pi lama anung chang amoin a hoi hom ema mi rethei te khongai na anga in thei top chu in midang tan aluang chuak ve thina ni naw pangte chu eitur pe thinin an thren om khoveng te pon an ngai na viau ani izi hi new yak khopuya chengin lume na dor anei ve a lume baka a meya pa in a chei thei veka a na hian a boi ve thin hle nikhat chu a dor apan le a thlen ma hreta cholin a dor lam an en chuan a dor lua ho mek chu a kang khuvut vut mai rang takin atlan ngal thuaya kang thalna man ruwa an kol mek mang chuan a dor kang chu a thel zung zunga mei chemel thatak ni ma sela ano over big lova pat atrul huna chuan pa ve main ador kang po chu a thel mit theita ani ole video hi like in milo share sakle la channel hi khonga in ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u in tan Nitin movie pakhat ron upload ziah kan tum don ani ador kang a thel mi zo nu chuan ador luana nei tu pa puibom tu assistant dok chu ron kalin izi chu aron kam khat thlaka an dor kanga wanga an bungruat chia chu sumaron chantirin izi chu leichoi turin aron hrila izi chuan an dor nei tu pa tirka chu azin kolna atana alo khol ruk ve sum chu pe in zin thoveng na tur sum anei talo ador kang chu a chiat pui ve hle ani New York 5-star hotel changkang taka chuan Lavenia lalfapa Thomas chu dar thalang ma dingin a in chei meka a chia hlo te chuan an pu chu chein Thomas hian anupui hual a mudona a in uluk ve hle lalfapa Thomas chu dar thalang ma dingin uluk takin asam le athuam vel chu an entry na in rem ati tatlat lo akor atrial si alu abuk si anupui hual mutur chuan thing a in tiviau maya thingtlang politician silpolin dil melpu anga riak a in chanani atir kale ama enkola puibom tu Walter nena chuan lume adu thu an rila Walter chuan New York khopuya lume na dor chu Google mangin an zong zunga ti chuan pakhat chu khola bia in izi abefu ta Walter chuan izi chu an omna address pe in lumet turin akova dollar zanga a hlo tur thu a hril tel bok izi chuan sum amamo lai taka na tho tura mu chu alom viau maya lalfapa Thomas thlenna hotel changkanga chuan rang takin akal ngal thuaya Thomas te ruma chuan lutin lalfapa hosa le lume na dor chete nei izi chu anin tongta Thomas chuan izi chu lo bevatin a chelo sia izi chiat lo na chuan a ai kai ani bermai anupui tur mel asuang tu awangwanga izi ai chia atitlat anupui tur chu ngai tu in tu nei khalhlawin nge mokka nei thot don ni ti in izi wangin aril ru adang lama ma se lalfapa ani sia anuna hian thu anei vakshan lo lalfapa lu chu an metran don ta alu abuk ba ka asam alakir zuya na hau tak ani nge yang le an boilai chuan hotel na thok pakhat ron kalin ache suala izi chuan lo puivatin waitress chuan ahna achan thei ti hria in hre om ativiau maya lalfapa Thomas chuan waitress te sual chu enga te vak angai hran lo izi chuan lalfapa indu le chapo tak chu ngai theilovin waitress chu aril runom nan tong thlamwon ve tura lom ti in an hrila lalfapa hian a complain vai chuan waitress hian na achan thei wangani lalfapa chu chapo le indu taka izi chuan angaya isam asei baka alakir zuya dule nangma in medro mi chapo lu kamet ngai lo ti in thinrim takin akal santa ani izi chuan dor thlengin a thian te po chu an lo all view maya New York thalai ho hian lu an met khat ani mana izi mood adikhlei theilo lalfapa chu in lavei tak angaya wang khan a thin chelur mai an be seilo dowin an dora chuan lalfapa Thomas chu aron langlol maya izi nena chuan waitress se sual angai sakmi alowa wang khan ngai dam aron dila izi la mi khongai thei tak ani sia lalfapa po chu alo ngai dam vele maya Thomas angai dam ta ka chuan alu chu me sakin lume athiam boka lutung et ut le lulian over te po an lu ame sak chuan nal takin a chu theizel lalfapa Thomas sampo chu moi takin a chu sakta ani
lalfapa Thomas chu hotel lama akir ahun le to a izi nena chuan New York khopui min fanpui ta che karon zin ve fowa ni masela chu awana hun ka nei lovin amoi lak mai na turpo ka shaloti in asoma izi chuan lalfapa chu achung ril zia anel omti hria in asom na chu alo poma lalfapa ho satak le nula pa ngai che boi ve thei tak chu an leng chuak dun don ta ani New York khopui chu vansang RC ang main ade eng uar maya khopui moi takani izi le Thomas po chu anin nel to vio maya fiam thu an lom dunin a meichia zo khian zamo soitel zo a hrat le ngala anin nel sot vio mai an bula chuan Thomas veng tu te kar chu rondingin izi chuan hreve heklo le Thomas chu tlanchiat puin kar po chuan a zui ve zela lalfapa Thomas chu atlan theilo kherar mai an pani chuan dingin lalfapa chuan kamite an ni so idor lama kan watha don che em ni ti in an zota izi chuan thildang lo soidain arsimoi je thu chu soin vanlam an ena Thomas chuan izi nena chuan kom nuam tak ani thu shrilin hotel lama an kirsana izi pon Thomas zia zakzum tak chu angai na ruve hle atu kaniya lalfapa Thomas chuan anupui hual New York milhun sumdong ho safanu duat sual Loreni chu va mu in chelutuk chu ani big lova ni masela nula phanchang leng trul ani ve to a in nei po ni se man mo dawa fasiam zung zung an ngai ve to ang man mo deuh chuan fa pani vel ala nei theima na lalfapa le anupui hual Loreni te hi anin mangai big mi lova annu le pate awanga in hual ni in anin hrechiang big lova hosak bel an chung ten an du ve awangin nupui pasala in nei tir an tuma mangai na atel lo hi chuan anin stratud lai bakin an hlim kher lowang Loreni nu chuan afanu le lalfapa in nei huna an roi tur makeup artist an mamo thu an soya achan chu an fanu hi makeup artist thiam takin a cheilo chuan lalfapa nupui chu mi in afel lutuk anti alau ve a mo hi chu an hmel that angai ve a in mo nu chu a hmel tha emtia an zo huna afel lutuk tia chana ngai hi chuan a boi thlak ve thin Walter chu lo trong vatin Loreni nu hena chuan izi te dor chu a hmel hriat tira lalfapa chuan keipon kalu ka me tira an thiam khop mai Loreni cheitu atan po an tha ang ti in izi chu alo fak ve a izi chu choratan Loreni nu po chuan adu ve phata ani Walter chu izi te dora kalin Loreni nu chuan dollar singa apai pon tir boka a hoi sangwa wa hle izi chu bia in lalfapa nupui nei na a makeup artist ni turin amale a thian te pani chu dollar singa hloa thok turin asoma izi chuan lo pomin a thian te po an phur dun hle lo an nei that don ba ka rampo na zin na chance an nei ve dona engkim chu an tum sak vek dona wangin an hlimani izi le a thian te pani chu lavania lampanin an chuak ta an cham rei don lo te reng nen me chezin hi chuan bungrua an wanga thei te reng em ke korte po choma le chonu hak turin kop kim thlapin an keng nge ang le lavania ram chu amoin New York khopui bengcheng tak ai chuan a boruak po athianga du bertenena zinnan a it om hle izi te thian thum phur tuk chu an richel chul mai lal in te chu ro puyan ti in lal ina mi pa ngai ve mai kha an thleng dona changsang anin ti in an hlim lutuk khi an ka po zenila min se kher lawang izi thian te pani chu mi khol pin tan pa nga ya an thlen tira izi ero chu lalfapa du sakna awangin mi poimo bik thlenna ruma an thlen ran tir bok lal ina mi khol ni chu anuam ve hrim hrimang atuka chuan izi te thian thum chu enchin ani dona enchin na paltlang te chi in lalfapa nupui tur chu an chei theyang lal in enkol tu nuvir vat thadeu chuan an omdan tur chu hril zung zungin lal ina na thok an ompui pathum te chu an chei chinanga mi an chei thiam dana zirin an roi chun zomang an be sei anga an thiam lawani chuan lalfapa nupui nei ni ya chuan lalfapa le anupui tur chu an chei thei don lawani lal ina chi a hlo te chu an chei tranta an man ru a tha in an na a an tuihlom boka mi chei an thiamin du to ka chi a hlo pathum te an han chei tak tak mai chu mel thataka an chua veka make up thil ti theina aro pui tak zet lal in enkol tu zinga an ho tu nu chuan uluk taka endikin hun atopa izi chi achu thlang chuakin a thian te pani chu a hnola
izi chi chuan test paltlangin lal fapa le anupui tur chu a chei thei don ani izi thian te pahnih chu an lung oi lo hle maya kan mi chei te hian an zir thot lawa lawm hei en ta cheu make up nen po an hmel tha thei ngang lawani hi ti in an complain na IG filter le make up nen po a tha thei thot lo ni chu a boi thlak ve ngotang le izi chuan lal in chu hne thuain awak chuaka lal ina chuan mitin hi an muk ren runa trong mai theih ani lo ba ka an muk hlom lutuk chu a khamani ber mai an khopui le a chevel chu an fangkuala lal in aro puite lul nen an khopuya chuan mi rethei le ei chop dap an tam hle ti a mu chuaka lal le achung te an ho sak te reng nen an mi puite chu an rethei viau maya tran puyan ngai na sa ti a re chuak bok chonu hera chuan lal ina a hole to a lal fapa thomas le anu pui hual po kar changkang takin len chu an tum ve bok izi chuan donut lo kengin get duty le chialo ho ta na a lei ania izi zet zong a ril ru a tha in mi tan a phak ang to ka in pechi ani ve lal fapa thomas chuan anu pui hual loreni hne na chuan izi chu meltriat tirin loreni chuan izi chet phung chu mak ati viau maya chia lo ho ei tur donut a leite chu sumdong ho safanu chuan a rethiam phavelo khuwa athim trap to a walter chuan an lal fapa chu ron mu in izi chu ama chia a chua thu a ron rila lal fapa chuan izi chu enzuin abulakal a chak thlata a in cheina chu thlakin mi pa ngai thuam a in bela izi chu mu in zan hun nuam tak mangdun turin an chuak dun le don ta ani izi chuan mi rethei chena venga chuan rilru nei takin lal fapa chu hruai an tuma lal fapa chuan he veng hi katan a hlau oma ka pian tirata kalakal mi lo misual tak tak omna veng ni in kapa ten an soi thin ti in a hrila izi chuan ka chanang che laudu su ti in rel kong pi lam changkan la thlen ve lo na mun mi rethei venga chuan an leng lut ta zan a reido to na in mi rethei venga chengte chu an lo party a lal fapa chuan misual omna veng anga lo ngain angai dan adik lo ti a re chuaka a khuale tui rethei em te nun dan chuan izi chuan anun puya an lamah an hlim hle lal fapa po chuan mi rethei venga chengte chu mi fel tak an ni ti a hria chua thei pha ta ani izi chuan meichano pang pakhat chu an skula in roi tirin an classroom a an luta thutna mumal po an lo nei reng lo an ram amoin lal chung kwa an khosak nom te reng nen izi chuan an mi puite rethei na chu rethiamin tran pui dang kong dap ngei atum bok izi le lal fapa thomas chuan van sanga arsi moi tak tak te chu thlir dun le in an ti tia izi chuan kambi pa mangai masak ber chu kapa ani mi pa pon in meiche mangai masak ber chu in nu te an ni ve nge yang le naw pangte kani lai khan voi khat chu kapa hi sakorwar nen kan in lampanin aron ho a lal fanu ang main min chei bola ti chuan khuwa kan chuan dun ta ani kha hun kha ka theihil theilo ti in lal fapa chu an hrila izi hian ngai zong adu zong atong big lova bial pa tia soitur la nei lovin anun hi rambo pa tru ani ringota kumsom ni chung anuna romantic alang to lo chung thu vel thomasan an hriat chuan anui aza hle maya izi chu du om ati thar viau bok thialo tlei tiri zuna awai tranta atuka chuan thomasan tuk chuan an kil lain an ramlal ber apa hna chuan an chena khopuya mi rethei veng chungchang chu soichuakin an hril ngai lo awangin an chua chala ami te rethei na chu mu puin tran pui adu bok nimasela apa chuan inupui nei na tura iril ru pe phot ro politics chu ngai tu vak du ri su ti in achanga fapa fel ril ru thabok si chuan apa chu achang boi du big lo izi le thomas hi nula tlangwal fel dun tak an ni ti chu achiang reng mai ani izi chuan get veng tu chu mule in le khapakhat mi rethei venga cheng zirlai no pangtele mi rethei ho trampui tura somna le khatar chua tur chu an muwa donation khontumin mi in phalte zara mi rethei ten leirem an ra thei nge nan malak atum ru hle thilpek pedu tan a duty na mun chu apek na muna man adila get veng tu po chuan lorem ti in izi hi tu po mai hian an ngai na ani bermai izi chu wak chuakin tranpui ngai te tan lekha asem zela mi rethei te chu anram sarkar ai ma in a hmangai zok khia langle ram vei vak te hi a ha thak MLA le minister te pon an veilul love izi chu lal in chauka chuan a thian te pani nen an kal le a
ei tur chu tui taka siam dan hrilin an siam puya rimoi nen an thok chuak boka lal in muk ren run po kha hip hop music play na changin an wow tran viau mai izi chu abula omte apiangin an ngaina a ngainat om taka langchung si hian azuam om hau lo thung get veng tu chuan mi in phalten mi rethei venga cheng nau pangte ta na thil an ron tho kom chu izi an buwa izi po alom viau mai tuna chuan mi rethei no pangte atan phui thei to don ni in alang Thomas chu ron lang thutin izi chuan athil ti tumte chu an hrila Thomas ril rem zong taklo ni in lal ina an bungrua an utrok tur vonvel mai ho chu mi rethei ta na pek vek atum ve bok Loreni chuan amo kor tur chu hachinin amoi viau mai Loreni nu chu dak chuakin lalfapa Thomas le izi ti lai chu ahmufuwa anin biak danvel chu ring helin thian pa ngai an ni aring ta hau lo izi chu makeup artist tana aroi mai kha ania afanu pasal tur lalfapa chu azar boy lawin en thak atuma izi chu ming chetaka siama thon ho wang adu ani izi le lalfapa Thomas te chu mi rethei veng lampanin aning khal chuaka bungra tam tak an sem tur an phurbok an ril put mang a in an bak ka an fel dun sia khuanu samsui chung te po then an niang ti a hlau om tak zet mi rethei veng chu thlengin no pangte chu thil pek an peloma mi rethei venga cheng ho chu an hlimin izi le Thomas po an hlim khop mai midang ta na luan chu azet zong a hlim om ani ma na Thomas po chuan midang tan pui chu hlimna narani ti a hre chuak theita ani Loreni nu khan zui ru in an tha alak ruk saka izi chu lalfapa nu pui nei na ti buai tuma pu tluk atum ru hle atuk zing ania lalpa chuan chanchin bu chu cherin izi chuan lalfapa chu a hmel thatna hmanga zem buain anu pui nei na cho boya tum tia in ziak chu a chiar fu ta Loreni nu ruwa manna a fu mel tlat Loreni nu le pa chu ron lang ve nga lin lalpa chu an ron bia a an mual phau thoi ma a an makeup artist izi chu new yak lama thon kir turin an nge na lalpa po chuan lorem ti in izi chu an thon ho don ta ani lalfapa Thomas chuan izi chanchin chu lo hreve in mu tumin a room apan thuaya a thiante pani chuan a chu chi thu hrilin Thomas chuan a zui nga la izi chu mu in a bungrua zong den new yak lam kir tumin a chuak to don Thomas chuan chel adu sia nima sela chel ngot dan a si lo izi chuan inin nei na ti buai ka du lo ti in akal sana mangai bia thu la in lan lo ma sela adin mangai em to a izi kal liam chu Thomas chuan thlir rengin chingkol lanu izi chu a mangai man hle ti a in hre chuak theita ani lalfapa Thomas chuan anu le pa mu in anu pui nei tur chu thul le mai adu thu an hrila a mangai lo chu nu puyan nei adu big lo nima sela apa chuan kan ram hi kan tla cheme ka kan sum din mun a thalovin ram rethei tak ni mabak kan nia Loreni pa hi sumdong ho sa tak ani awangin afanu nu puya inei chuan kan ram din mun chelu tuk tur hi i chan him theidona iram mi puite kan rethei idu chuan Loreni hi inei lo thei nima sela iram i mangayani chuan nu puya inei nge anga yang ti in alo hrila anram a mangai em rethei mabak le a meiche mangai izi te chu anei kop arem don si lova pakhat zok than angai si adin mun akhir tak zet lalfapa Thomas anu pui nei ni chu a thlengta ranlu an kima mi pui ho po an phur tak zet Thomas chu du lo rai ang main atum vuau maya anu pui nei tur chu a phur thot lo ani ber mai Walter hian Thomas hi atet te atrangin a en kola Thomas hrethiam tu chun ani bok Thomas chuan i mangai lo mei chian nein i him theidon em ni ti in an zota Walter chuan a chang theilok lo nima sela Thomas chu thu thatak hrilin i mei che mangai nei lova midang inei chuan i dam chungin i in chir to ang i mangai tak chu panta che ti in a hrila Thomas pon aril ru asiam felta anu pui hual Loreni chu va mu in anin neina thul adu thu avashrila diktak chuan Loreni po hian a mangai lo mi pa chu nei adu big lova Thomas thutluk na chu lorem ti in anin nei le lo tur chu an hlim zo kani Thomas chuan a mangai izi chu muturin new yak pan atum veta izi pon new yak a thleng to a na awanga jin chuak kha ania nima sela mangai achan lo tur anei hotlat a khongai thak ve hle a thian tenen in mu in a thian te pon an lo ngai man viau ani
dor nei tu assistant kha ron lang le in dor kanga wangin izi chu poisa aron bil le a izi chuan dor nei tu pa neng kanin buwa kalaka athin rim lo karen soda wanga kanga niya ngai dam min lo deal zo ka assistant card in poisa ala kirpo kha apeki rang chemin ti in an hrila assistant chuan izi te chu abum thei to lo ti in hria in baklengin atlan cheta ani zana chuan izi zin lo ho chu an chung kwa ba ka an thren om te nen party te naw nein an lawma dik tak chuan izi pon lal fapa thomas chu angai ve hle a arin phak bakin a mangai mana hlim lui tum viau ma se mal tlat hun a thlenin hre om ati thin hle izi chu bathara chuakin boruak thiang him tak chu an hi wangwanga lal fapa chu theihil mai tha in a hrebok lal fapa chu a phu hian a in hrelowani sakor kepen thom hria in a hoi tha a lal fapa chu izi pa sakor war ang chi khan ron langin izi bula chuan aron lona izi chu engkim hrilfia in cr eng hnuaya chuan du tho takin anin fopa walter pon alom pui ve hle izi thiante pani po kha ron ho ve ngalin an phusale viau maya lal fapa thomasan an thian nu anei chuan lal nu thiante an ni mai dona thian nei fu poimo na alang chiang hle lal fapa thomas chuan izi chu sakor ne na khopui fang dun turin asoma izi pon lorem ti in khopui chu an fangkuala atop ta ani mangai na hi aro puya mishingten mangai na ro pui takhi kan ti kholo thin midik lo itona wang khan mangai na hi dem ngot thin su mangai na hi adang lam ngai lova iton te kha andang lam ani mai tiam tate kan ti pui tur te hi chu uluk taka than atra